Chris le athian te chu Intihlim turin an chhuak hawa amasita chuan Chris le Johnny te thu in anung lama Scott Brian le Natalie te an thu bok ni pui chol man dan tur te an soi ho mol lai chuan an kar madar thalang chu akin alo su ta bur mai an kar chu kongsira tlan liamin vaimim huna avatlan lut reilo te a ni kho shelowa anom chu lo harin an thian pa Johnny chu kara alo om to lo ti an sengal an kar bulvela chuan Johnny chu zong halin Scott chuan phone signal omna alo zong kwal ve bok Chris chuan vaimim huna mihring kalna ni om tak korul mai chu awa hmua chuta chuan an thian pa Johnny chu akal ngei an ringani Natalie le Brian te hi in ngai zong in Brian hian ani chu Chris an angai na lo riau ni in angaya Brian chuan gas station lampana let le mai churotin an kalma chuan Scottan vaimim munbula farmhouse lo om chu awamu farmhouse a chuan Johnny chu akal ngei an ringani Brian le Scott te chu farmhouse lampan chuan chhuak ngalin Natalie le Kristen kara an lo ngak thung thui fe an kalnu chuan Scott chu a chaw to hle a in bemol mol pa chuan kalzelin Brian chuan an kalna chu adik lo ti a hre chhuak an pi loka chuan mailbox le kar hlui to tak an hmua Scott chuan vaimim omlo na hmun zol zim te chu hmu in chuta chuan ram sathi ruang alo oma Brian chuan an kar hmu chu lo en chiang velin Scott chuan alo ko kar madar thalanga chuan chawak thi ni om tak a om nual bok Scott chuan chawak lawatan an siam scarecrow alo hmua scarecrow an tarna thingko kala chuan lonin an omna chin chu a thlira mase scarecrow chu rim chi ati in ruang thi troi rim chetak rim ni mai in asia anom na atanga lawak lawa chuan in wa hmu in tukvera tang chuan in chung light ain on ti a hmu thei bok Chris bon kar chu siam that alo tum ve meka glove box atanga torch la chuakin Natalie pon damdoi ala ve bok Natalie chu vaimim huna sign in tar chu en chiang turakalin a chiar lai chuan mi panau pang pakhatin vaimim huna tangin alo en renga Brian le Scott te pon in chu wathengin kongka an kiknu po a chhon tu an nei lo awang chuan an luta in chung chu a hnokin mihring cheng an ompo an ring chi lo ani reilo te a in chung lama chuan thom an hrengal Natalie pon vaimim hun vel te chu a en fia chun zom zela an pi maya chuan scarecrow leya lo om chu mu in a mai kor a han keu chu a chunga mihring ruang an om ti a hreta a hlauru tuk chu ring takarakin Chris po alo tlan ve vat Chris lo thlen nu chuan man mo takin an kar lampanin akal ngal Natalie chu angaya tha thei to lo Brian le Scott te zong tur chuan kalin Chris pon a zui ve ngal Brian le Scott te po an thom hriat fin fia turin in chung lama an chho ve meka an va thlen chuan room bang zong chu thi sen alo kai nuai ti an hmungal room kil khata puan thui khol lo mang mol chu mu in an va en chian chuan an thian pa Johnny kha alo ni reng mai Johnny chu mumal lo taka omin thi sen a kai na sa hle a Johnny kut zung tanga chuan thil zum tak in phuar betin scarecrow mai kor chu alo thui mol mola a thui zo chuan mai kor chu lo lek kangin ni kho shelowa atluk nu chuan an eng chhit po a thim ngal Natalie pon mailbox le kar omna kha alo thleng ve to a thom dang lam tak hrengalin hlau thong takin a hoi kual vela a bulloka chuan thil engemaw hian chak takin alo hel kual vel Scott le Brian te po Natalie auri chu hria in man mo takin an tlan chuak ngal Natalie omna chuan Chris chu wathleng masa in arwang chu thil engemaw in alo nuk son man mo taka zuin Brian nen chuan anin su ta chor mai khothim don chuan Scott chu mang angzet mai in pon lama chuan alo ding renga Chris le Brian te pon Natalie chu zong chun zum zelin arwang crossa alet ling zonga loin khai chu an mu hlol mai arwang lak thak tumin Brian chuan man mo takin a boi pui ngal ma se Natalie an khai na chu an lo nuk sang tel mai Brian chuan Natalie pot sang tu chu zong halin tu ma a mulem lo Chris pon osia in vaimim zinga chuan man mo takin atlan ngal
reilo te a in kha wathengin Scott po alo om renga Chris chuan mi tu emo in tha tuma aum zui thu le chu mun chu man mo taka an chu san nga langai thu a rila Brian chuan Natalie chu ruain man mo takin atlan pui ngal ma se mi tu emo in lo zuin Natalie phorna hrui chu scarecrow khan chak tak main alo nuk Brian pon zui ngalin awanang chinga scarecrow chu leya bo betin a cheto mi lowa scarecrow dang chuan a hnunglam tanga lo beile thutin leya chuan atlua scarecrow chuan lo bo bet chun zomin a mel chiang taka a en hu chuan Natalie chu mundanga a hnuk son ngalani Brian chuan Scott le Chris te omna chu awa thleng thei shrama scarecrow khan lo ban le in Scottan alo hnuk son man shramani Chrisan in chung en kulai chuan Scott pon Johnny din mun en fia turin in chunglama a chho ve bok ma se Johnny kha alo to haulo mai Chris chuan anom na in chu vaimim hun zau takin a hual velti alo soya Scott chuan an kar da na lampana kal lo rotin Chris chuan chulai hmuna chuan an tang ni a hriat thu alo soi ve bok Natalie tran puya ngai laya a tran puilo wangin Brian chu Chris chunga a thin rim hle ani Brian le Scott te chu mun chu san dan kong ngai tu tur chuan an chhuaka an kalna tur an en kol vel lai chuan vaimim huna scarecrow chu an hmule ta thut mai Chris pon in chung bung ro te chu alo en fi ve meka banga thalak intar te chu en kolin chung ko pakhat thalak lui to tak intar awahmu ina phone anda manahan tum chu alo nung to lawa pon lama chuan Brian le Scott te po an chu theina tur ngai tu in bula kar te chu an en fi a kar in khu pakhat chu mu in a khuna anan hlim chu alo thar tha hle a ma se chu kar po chu a chabi an mu zo chuang lo ani garasa chuan Brian an silai mu wa mu in Scott pon thu thlenga scarecrow lo mu reng mai chu awa mu bok scarecrow bula chuan vakun hniamin alo beita thut mai Brian chuan lo tran pui vatin scarecrow po amut na ngaya chuan alo lam mu reng ani chumin hu tang chuan Scott chuan thil mu mak tak aneita chu in nei tu pa chuan afa pa Alex chu voktal dan alo zir tir meka in nei tu pa chu Scott lampan chuan local phein Scottero a mulo thung Scott an hnunga lo ding afa pa Corey chu bengin voktal tur chuan a hnuk phei ngal Corey chu a thin rimin a una pa Alex chu amel run mai Brian chuan Scott chu a suang tu narama tang chuan alo ti har theita a Chris pon in chunga chuan kar chabi pakhat a mu hlol mai a han hoi chok chu kongka bula tang chuan mi pakhatin alo thlir rengti awahmu chemte chu watin a zui ve ngal in chunglama chuan tlan chawin Johnny an hmuna ruma khan a in kal nana a thim ema wang chuan a lighter chu ti alin reilo te a light alo eng ngal light on tu chu zongkwal ngalin a phu chiang kher mai room tuk vera tang chuan mi tu emo in chunga chuan an lo lut ti a zum mu theya Brian le Scott te an ni ringin a han kowa reilo te a room kongka chu loin hongin an thian nu boral to Natalie kha alo ni Natalie chu thisen kai boi maya lo lutin in thuina khol bula chuan a thu ngal a thut fel nu chuan kongka chu ama in a in khar le ta ni Brian le Scott te po in lama chuan an lo kir le to a Scott chuan Chris chu ring taka koin Chris chuan room kongka chu a hong thei ta mai lo Natalie pon akuta tubowin sai ip alo kilbet mol mola Scott le Brian te po in chung chu lo thlengin kongka chu an hong thei da chuang lo Scott chuan Chris nena chuan kongka chu a chung lama tanga a in kal tat thu hrilin ti chiat atuma Natalie pon a thil thui lai chu alo thui chun zom mol mol Brian chu in noya chukin Scott chuan Chris chu tukvera tanga zuang thlamai turin alo ti ve bok Chris chuan tukver chu hongin tukvera tanga a chorol chuan Natalie chuan a in thui lai chu cholsanin Chris alam chu a hoita thut mai chuti rol chuan tukver chu lo tla in Chris ku jung tang chu a chila Chris a natilu tuk chu pon lama chuan tla in ni kho hreloin a ngal Brian po hrei puinen awathlen chuan kongka chu loin hongin Natalie po alo to lo thinrim zetin a auta chiam mai
Chris po lo harin Brian le Scott te chu abula an lo om to a Brian chuan Natalie omna lo zotin Chris chuan athi to thu alo hril Scott chuan din mun lo om taka an din mek thu lo soyin July mun chu arang lama chu san alo rot ve bok Chris chuan motor chabi a mu chu thu lo soyin Brian ro chuan Natalie tel lowa kir atum ve lo thu alo soile Chris a motor chabi ken lai po lak sakin Scott chu pon lama a chuak ngal Scott chuan thil mu anei le ta vai mi hmuna tang chuan chu in nei tu te fapa korei chuan abulakal turin alo ti a Scott chuan korei chu zui zelin Alexa bul an vathenga Alexa inrin lo lai chuan korei chuan anung lama tangin thir zumin avit ta thut mai Scott a hlau tuk chu aswang tu narama tang chuan alo har chuak lol maya abula chuan korei le Alex te po an lo om to lo ake chu hruya loin hlingin Natalie an khaina cross lama chuan chak tak main an lo nuk ngal Scott amang ang chuan Chris le Brian te chu ako vak vaka mase ama chuan scarecrow loin lanin amaya alo vit vele ta akuta perek apur be mang chuan Scott chu asoi sa chunzom Scott chu leya tluin Brian po alo thleng ve ngal Brian chuan scarecrow chu reipuin achek ta ngeng mai Scott chu ina chuan hroi kirin Chris pon alo boi pui vata Scott chuan athil mu chungchang chu alo soi chuak Brian chu scarecrow beilet turin ain buat sai mol bok Chris chuan Scott nena chuan chu mun chu an chu san vat angai thu hrilin Scott chuan Brian nungzui chu athlang thung an pani chuan in noi bungro dana lampanin an chuk ngal room chungan an kolvel lai chuan Scott chuan thil mu anei le ta thil engemaw rap om tak main lo bei thutin Brian chuan aswang tu na ramatangin alo ti har vat an pialoka chuan ruang pakhat mu in silai alo hum run bok Brian chuan silai chu vala in chu mun chu an chu san ngal Chris pon truck chu lo ti nungin vaimim hun lama chuan atlana Brian chuan man mo takin silai mu chu la in Chris pon vaimim huna cross anda chu alo suta burmai atrak chu thinghalin truck ma chuan scarecrow alo bokrun mai motor kongka hon thei mai lo wang chuan passenger seat lama tang chuan chu mai atuma mase scarecrow chuan alo beile ta thut maya Chris chuan scarecrow chu lo tlo in atal chuk thei ta shrama mase truck ma scarecrow chu lo tho chuak le in car dar hlang chu atau ta vak vaka Chris ati ngai na shelo chuan scarecrow mai kor chu phel sakin scarecrow chu ache thei ta lo scarecrow chu an thian pa Johnny kha alo ni reng mai Brian po lo thlengin Chris chu motor tangin alo hroi choka thui po an tlan ma chuan scarecrow dang lo lang le in Brian chuan silaya ka mai atuma mase Natalie ani ringin akap thei ta lo abula lo then nu reilo te a chuan Brian chu alo beita thut mai Scott chuan thil mu nei le in korei chu a mu le a korei chu in chunga lutin in thuina ruma chuan scarecrow mai kor a thui ngal mol chuti lai chuan apa in aunau pa Alexa chungchang lo zotin korei chuan a chang lem lo inna tang chuan chuakin Alexa ruang chu scarecrow mai kor avotira thingkokala chuan phur betin apa in aman chulo nan chawak lawatan amang ta ne Scotta bathara alodin lai chuan Chris po lo kir le in athil tonte a hril ngal Scott chuan vaimim munna an lutira scarecrow in alo be ngal lo chu makati thu lo soi chuakin achan ni tura angai chu a hrila mi pakhat scarecrow a achan to chuan scarecrow dang chuan mi an be to lo ni in angaya ni chuti lai chuan Brian po chiang lo ruain alo lut ve a in chunga pon thuina ruma bok chuan kalngalin Chris chuan anti top ngai thu alo soya Scott chu garage chuan kirle in tuel thei azonga Chris pon Brian in thuina noya lighter tla chu charalo tum ve mek bok Chris an lighter ban lai chuan Brian chuan athil ti lai chu top sanin Chris chu amel tarun maya Chris chuan lighter chu man mo takala in Brian pon athil ti lai chu achun zom ve bok Scott pon lama chuan Chris chu alo ngak ve meka Chris lo chonu chuan vaimim huna chuan tuel thei chu lein truck bul thleng chuan an leya
Chris chuan Brian a silai thlau chu zong halin Brian an a thil thui lai a thui zo rual chuan room light chu a thim ngal reilo te a Scott chu scarecrow chuan lo bei thutin Chris chuan alo kap mana vai mi hmuna chuan tlan zelin mailbox omna an thlen hnu chuan scarecrow te chuan an lo zui to lo chu makan ti hle a Brian po ina tang chuan chak taka lo tlan chokin Chris le Scott te po an in then sang ngal Chris chuan Brian chu lo changin aka ma chuan alo nem tu ta top mai thir lo bura chuan in chunin Chris a taksa chuan atlang zot mai Brian chuan lo bei chun zomin Chris a taksa chu azai ta nok maya Chris chuan Brian mai kor chu lo phel sakin Brian chu nikho lovin atlungal Scott chu kong pui lampan zelin tuial thei chu ale izel bok a tuial thei le hala han tum chu lighter chu al thei ta hau lo mai scarecrow chuan lo nang ching le in a ke a thun nu chuan thingko kal lampan chuan a nuk le Scott chuan a thil mu te chu hre chuakin Korean Alexa a vilaya manru a man kha a zong hal scarecrow chu vitin tlan chiat atuma mase scarecrow chuan lo nuk le in Chris chuan scarecrow chu alo man bet Scott chu tlan chewat turati in scarecrow chuan Chris chu a that ngalani reilo te a Scott chuan kongpui awa thleng hlol mai kar pakhat an kar bulading chu mu in a chau to awang chuan a thau chuak thei ta mai lo scarecrow po vaimi hmuna tang chuan lo chuakin kar bul loka chuan a poka van nei thak takin anjinga pakhat chuan Scott chu alo mu hlol mai Scott a lampan chuan alo tlan ngala